Heng hun lai hian Public Service Commission Chairman ka nihna ah ka hna te nena inkungkaihna nei lem lo amaherawh chu mimal tawn hriat chhinchhiah tlak nia ka ngaih te an awm nual a. Chung zinga pakhat chu tanpui ngai tanpui kawnga ka inhman ve dan hi a nia. Kan sawi fo thin tawh angin mite anga biakin a inkhawm te a thawk a phit a Pathian Pathian hming lama tiang tih zut zut mai te hi Kristian tha nihna ah ka ngaih a ni ve lo va. Lal Isua zirtirna pawimawh in hmangaih tawn theuh rawh u, tanpui ngai tanpui rawh u, thil phal rawh u, thil pe rawh u, dawh thei rawh u, tuar chhel rawh u, thil siam dang zawng zawng te nen inrem takin awm rawh u a tih te hi amah Lal Isua'n sawisel bo a, a nunpui ang te kha chuan kan ka nunpui aw kawng lo a, amaherawh chu ka theih chin chin ai chuan tanpui ngai ka hnena lo kal te emaw hmun danga ka hmuh te emaw hi chu ka thei ang tawk hian ka tanpui ve hram thin a. Tih hun lai khanin Chaltlang nu pakhat Biaki hi zan tlai lam tawh taka rawn leng a, Nagaland sorkar hnathawk a awm a u Sapkunga chu a fapa kal thlak tura Chandigarh-a an kal chawlhkar hnih zet an chah an chanchin an hriat tawh lo vang an mang an thu rawn sawi a, Punjab lama awm tawh thin ka nih hriain eng emaw tih theih an tan ka neih a rawn sawi a ni. Chuan khatih lai khan Punjab-a an emaw Mizoram-a Chief Secretary te lo ni tawh thin Pu Surendranath-a kha Governor a nia. Ani kha kan inhmelhriat tha viau bawk a, e tiang thil pawimawh chuan ani pawh chu kan zu be mai tur alawm ka ti a, ka zu be nghal a tuk zingah khan. Ani Pu Surendranath-a khan a ADC kha PGI damdawiin a va tir a, ani khan Pu Sapkunga fapa chu hlawhtling taka an zai tawh thu a rawn hrilh a, a rawn a rawn hrilh a. Darkar khat vel hnuah a ADC chuan min rawn phone leh a, Pu Sapkunga te chu pangpar leh cheng zanga Pu Surendranath-a a kan vena va pek thu te min hrilh ta. A lawmawm ka ti khawp mai a, hemi thu ngaihvena Pi Biaki lo kal leh ka ka thudawn kan hrilh chu a lawm ngang aniang, a mittui a tla zawih zawih mai a ni. Midang tana harsatna siamtu nih aia thei ang anga tanpuitu nih a hlut zia hi ka hria a, ngaih pawimawh ber pakhatah ka neih fo thin a ni. Pi Biaki te unau nen hian thian tha takah kan inneih zui a, a lawmawm ka ti khawp mai. Kum sang hnih pariata Independent candidate ka din tum khan Pu Sapkunga phei chuan Chaltlang Unit Congress President a nia, an party election meeting a chairman ni chung siin a thiante hnenah min vote ngei tur a nih thu a puang a, an Congress candidate vote loin. Pu Sapkunga te anga lawmna chang hria hi Mizote zingah za pakhat pawh kan awm ka ring lo a, a zahthlak ka ti hle thin a ni. Han sawi kai ta zel ila Pu Pu Surinda kha vanduai thlak takin a nupui leh a tu leh fate nena thlawhna te chi a, Himachal Pradesh boruak an thlawh laiin kum sangzakua sawmkua pali khan an accident ah an vaiin an thi a, a nuiawm khawp mai. A fapa a fapa pakhat leh a chhu a nu nupa leh an fate erawh chu chumi tuma kal ve lo an nih hlauh avang khan an a vanduai zingah khan an tel ve lo va an an lawmpui awm khawp a ni. Hetiang deuh tho hianin ka office ah a hming hmerin han sawi pawp pawp ila. Pu Vanlalvena, Missionary, hemi Arunachal Assam inrina bul vela awm khu a lo a nu phal pa ka thian pa ti hmel a ka mi ngaihnat ve ber sap thleng lian nen an lo leng a, a hmel kan en khan rei loh te khan a. Lawm lo hmel kha pu deuhin ka hria engti zia nge Vena kan tih kha a lo lawm lohna tak kha lo nei ngei chu a lo ni a. An hotute hnenah an field secretary hnenah va kal a, hei kan awmna khu ah hmun fianrial bazar mumal pawh dawr pawh awm lohna a nia, dawr leh bazar khatiang hmun hnai ber kha KM sarih a nia. Chu chu ke a kal khu ngai a, kan mamawh va lam turin khutiang khawpa harsatna kan tawh kan mamawhna phuhruk nan huanin a two wheeler scooter te emaw chu min pe ve thei em tiin ka va dil a, ani khan e kan kalphung hi va hre lo ve mawle, lirthei nei chin hi chu a senior chin. Sorkar lal danin dawt an tih ang deuh tho hian hetiang kalphungin kan nei ve a, chuvang chuan hetiang thu hi chu sawi tawh ngai lo ang che. I senior ve hunah chuan i hmu ve mai ang lirthei chu tiin min lo chhang a, ka beidawng em a ni e rawn ti a. Kei lah kha chu ka sawi ang khan tanpui ngai tanpui thei ang anga tanpui duh mi ka nih avang khan a nu a nu phalpa hnenah khan vala hei an vena mamawh hi an an na mai lo va a mamawh tak meuh a an an mimal thil pawh a ni lo a an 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 hnathawhna lamah thil tangkai leh thil pawimawh tak a nia tinge lirthei khati hun lai khan scooty leina tur kha khan engzat nge ni kan tia khan a ni sap a chuti teh chiam kha chuan a lo tam lem lo ti mai la khatianga kan han kan han ngaihtuah khan engtin nge niang engemaw tin tanpui dan te awm thei mai lo mawni le te kan tih khanin ah Ka tih lai khan two wheeler leina man kha sing thum vel a nia cheng sing khat sanga ve ve hianin i thawhlawm mai hmiang ka ti a val khan e ni teh lul e a ti a an a ti ang khan remsiam nghal a cheng sing thum kha tukah khan kan pe a. A haw thla ta a lawm khawp mai a, keini pawh kan lawm a. A kum tawp lampang a lo kal leh kha, lo kal vang vang a, lei bat khatiang vak a kan ngaih pawh kha ni lo e, khungah kan awmna ten a zir bawk a, vawk te kan han vul a, khang kan hralhna atang khan kan har harsa vak loin hei tiang hi ka rawn ti thei a nia tia kan pawisa pek kha vala nen khan min rawn rul leh thlap a. A ti tha lawmawm pawh ka ti khawp mai a, khatianga tanpui tlak tanpui thei kan an awm kha a lawmawm ka ti khawp a ni keimah pawhin. Tin, khati hun lai khanin Pu Vanhela Secretary GAD lo leng a, hei Central Sorkar hianin Corruption do hi an ngai pawimawh em em mai a, kan ram hmasawnna ti sukuk tu a sorkar hnathawk ti chhe tu tih tiang avang hianin kum tin sorkar tin state sorkar tin hian seminar huai haw tu lah chutah chuan sorkar hnathawk zawng zawng a field lian tham deuh ah te emaw ko khawm ula. Corruption that loh zia, mihring tan, sorkar tan tu tan pawh min ei chhe tu nih zia hei sawi thin tur a ni an ti a, an ngai pawimawh khawp mai a. Chutiang huna thu sawi tur chuan ka rawn sawm che a ni a rawn ti a. A thu sawi thiam lo ka nia, chairman ka nihna pawh a ching tling lo pawl tih tia min fiamtute pawhin awm thin a. Chutiang huna thusawi tur chuan ka tlak lo ve ka lo ti a, a beidawng tak khan a haw leh a, lo kal leh a, chuti bawk chuan ka lo chhang leh a, a haw leh a, a vawi thumna a lo kal leh chu eng dang sawi lo khan hei Central sorkar hi tiang hun hi a ngai pawimawh si a, mahse tiang huna thusawi tur atan hi chuan mi corruption corruption laka filim ngei an nih a ngai a. Eng anga thusawi thiam, eng anga nihna sang nei pawh ni se, tlang hriata mi corrupt a nih chuan tu hmain a thusawi kha engah man ngai dawn lo va. Corruption laka fihlim ngei hian thu an sawi tur a ni an tih mauh avangin Pu Zelalsangzuala nen lo hi chuanin mi pahnih sawm tur hi kan hre ngang lo a ni a rawn ti a. Chuti na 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 chu kan thiam ang ang chuan thu chu kan rawn sawi ve tur alawm ka tia ka pawm ta. A hnu lawkah khan State Guest House ah meeting kha an ko ta. Under Secretary level chung zawng kha department ah pawh khatiang hlawh nei zat khatiang chung zawng khan ko khawm a an thahnem viau a. Chutah chuan thu kha ka han sawi ve ta, ka thusawi tur kha a copy ka ka siam thlap a, chu chu ka han chhiar chhuak kha ni ber a, thusawi thiam lo ka ni ka tih hi rengin a. Ka thusawi kha ka rin ai tak khan tha khan ti hlawm khawp mai a, a mi an rawn hrilh liam liam a, Administ. Administrative Training Institute Director phei chuan an training programme a hman atan ka thusawi copy te chu min rawn sawm a, a lawmawm ka ti khawp a ka lo pe a, tin chanchinbu a te an chhuah a, mi mi fak kha hlawh viau ta mai a, khatah khan ka tan khan thil pawimawh tak a ni zui ta. Hei thusawi thiam lo ka ni tih hi chu ka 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 inpawm thlap a, midang pawhin an pawm a. Amaherawh chu thusawi thiam lo ka nih chhan kha eng dang ni lovin chu a hma kan sawi thin tawh ang khan Planning Commission te kan zu kal kha chuan pawisa a hmanna tura hmang mang lo a hman lohna tura kan hman kha hmang anga zu insawi thiam vel te kha a ngai thin. Khatianga dawt zu zu sawi thin kha a ka lo lai tut mai a, mi rin pawh ka hlawh lo thin tihna kha lo ni a, thu dik tak, thu thu tha tak, tangkai tak sawi lamah erawh kha chuan a nihna ang ang sawi tur kha chuan ka lo thiam ve khawp mai tih kha ka hre ta. Kan rama sorkarah pawh khawiah pawh corruption a nasat zia ka hria a. Insiam that nan heng hi do tur a ni tih te pawh ka hria a. Chuti a nih chuan hetiang thudik au chhuahpui tur atana thiam tawk ka nih chuan ram leh hnam tana ka bat a ni e tiang lamah hian ka inhmang tur a ni tih khan keimah leh keimah kha ka intiam ta. Chu mai bakah tiang lama ka inhmang tur a nih chuan Eng pawh thu pawimawh sawi la, kha thu pawimawhah khan tu pawh an tel phawt chuan ka chhungkhat hnai ber pawh a tuate pawh eng anga lal pawh ni se, eng anga lian pawh ni se ka hmaih lo ang, ka sawi vek zel ang tih khan ka intiam a, chutiang chuan ka sawi ta a, ta tang khan chu Sangzakua sawmkua pasarih kum tawp lam a nih chu, chutiang lam chuan ka inhmang ta. Chuan sawi tak zelah chuan khatiang a inhmang ka nih avang khan ka thian tha ber ber te ka chhungkhat laina hnai te pawh corruption thila an inhnamhnawihna a awm kha chuan ka sawi pawp pawp mai a. Khang avang khan mi ngainat loh kha ka hlawh tam ta em em mai a, sorkar a thil ti thei milian ho te phei kha chuan min lawm lo chauh pawh ni loin Keimah bakah khan ka chhungkhat hnaite kha sorkarin a thil an tihsak theihna kawngah kha chuan hrek nan te an hmang ta a, a a hrehawm pawh tih chang ka nei ve a, keimah tan aimah khan ka chhungkhat laina khatiang laka lo tuar ve thin te tan khan amaherawhchu khang ka tih zawng zawng kha mimal thil mimal thil mimal a sawisel nana ti ka ni lo ram leh hnam tan Insiam that nana pawimawh e ti ka tihna kha nia. A Reverend Thansiama chanchin hi sawi kai loh theih hi ni thin lo a. Ani khan nu ho hi zai pawl te an insiam a, an rawn zai ve tham tham a. Pastor ta chu, Chairman ta chu ka fak te khan lo beisei a, mahse kei lah khan tianga hla inzirna lamah hian in in practice na lamah hun tam tak in khawr a lang a. In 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 chhuahsan anga tih hun lai in fate in an lo awm dan tur chu an ngaihtuah awm awm mang e. Khang kha nu chuan in a luah lum tur a ni a, a fate a enkawl tha tur a ni. Chu chu ram leh hnam hmasawn nan, changkan nan, an fel nan thil pawimawh a ni a. Chutiang aia thil dang an ngaih pawimawh zawk kha chu dik lo. Ti khan khatiang sawina hun remchangah khan ka hmang ta zel si thin a. An ni lah khan mimal thil a insawiselna ngaiin Pastor Thansiama reng mai nu ho sawisel sawisel ringawt mai a sermon pawh ka ngaithla peih tawh lo te hi an ti a. Chumi a sawi thiam an sawi fiah thiam dan em em chu khang kha ram leh hnam tan thil pawimawh nia ka hriat ka sawi na nia. An ni ho nu ho huat atana ka sawi a ni miah si lo a ti. Kei pawh tiang kha an dik lohna corruption thil an lo inhnam hnawih emaw dan kala thil an lo ti a nih chuan Chief Minister pawh ni se, Minister pawh ni se, Pastor Senior pawh ni se hming berin an an chan an an chanchin kha ka sawi bawrh bawrh mai a. Anmahni kha mimal thil thil a huatna chhe te pawh ka nei ngai lo a, mahse ram leh hnam siam that nana pawimawh avang kha tiang kha sawi ka nia. Chuvang chuanin Pastor Thanchhiama sawi ang khan an huat atana ka sawi a ni miah si lo a, huat thuain an lo la thin a, pawi khawp mai te ka ti zui ta a ni. Khatianga ka han awm takah khan min ngaina lo tu kha an tam tawlh tawlh mai a, sorkar a hruaitu te khan lo ni deuh fur a, kohhran lampang a hruaitu te pawn nia. Khatianga ka han awm kha nuam kha ka ti bik lem lo a, Pastor Thansiama bulah bawk hei hetiang hi ka awm dan a ni ta, ka thian tha ber ber te pawh khan thianah min neih ta lo mai pawh ni loin a huat en hian min en ta hi a ni deuh fur mai a, tiang hi mihring kan nih chhungin awm dan tur tha ber pawh emaw ni dawn le. Kan ti dek dek kha ni hi lo inngaihtuah sa ni awm tak khan mihring tih lawm tum ni ila Krista bawi ka ni lo ang tih a ni lo mi kha tih khan mi an chhang chu chuan a chakna sap tawnga inspiration an tih hi min pe a khatianga ka kal zel na turah khan huaisenna kha min pe zui ta a a lawmawm pawh ka ti tak tak a. A chu khang hun lai vel khan kan hna kha a tam lo ka tih kha a hun awl ka nga vang khan chu lehkha lehkha chhiarna lehkha ziakna hun te ka ka nei a T_V a thusawina hun te a seminar a thusawina hun te kha ka ngah em em a chung bakah chuanin. Ah kan pi leh pu te sur hnu chhui a, an thil tih that tih dan phung tha te kha kan neih let leh tulin ka hria. Chu Chief Minister te ka hrawn kim deuh vek tawh a, hruai tutling hmel hi ka ka la hmu lo Mizo te tanin a van duai thlak e tih a lo sawi tawh thin ka nih avang khan engvanga hetiang a lo awm hi nge kan nih kan tih chuan Kan tunlai nun hi a dik lo a, kan Kristian dan a dik lo a, kan khawtlang nun dan tam ber pawh a dik lo a. Chumi siam tha tur chuan pi leh pu te huna zo nun mawi an lo neihna kha inhmangaih tawn thil phal tuar chhel a tanpui ngai tanpui khatiang an lo nihna kha kan thar thawh leh theih dan kawng a awm chhun chu chiah chu insiam thatna kawng awm chhun a ni tih khan ngaihdan kha nei a. Chutiang a tih nan chuan an enge ni an an kutpui festival pawimawh ber ber khang khuang chawi an tih te vel kha an thar thawh lei la khang atang khan zir tur tha tak tak te kan lo nei mial mial mah lo mawle tih te khan ka inngaihtuah a chutih lai chuan ah. Mizoram pawn a awm pawh ni se, Mizoram a dil lian ber kan tih miau sia ri dil te pawh han hmu ve te pawh tha lo mawle tih khan kan han zin a, rih dil chu kan han hmu ngei a, mak pawh lo mak khawp mai a, tu pawhin an hriat tui hnar nei si lo dil li lian tha tak mai lo awm ringawt mai te pawh kha thil mak tak chu ni ve a, khatianga kan han kal khan. Remchangah tiin khing tan tlang te, lurh tlang te, khing lai hmun khi Mizo pi leh pu te sul hnu kan hun kan hmun pawimawh chanchin lar tak tak nei te an ni bawk a, han tlawh teh ang ka ti a, Vaphai kan va pan a. Kan thianpa Pu Liansailova Pu zawn a nih avang khan kan zin tur chanchin te lo hrilh tawh bawk a, an han zawng chhuak a, an lal thin. Pu Lalrokhawma inah khan kan han thleng a, ani kha pa fel tak mai a nia, palian lam a ni lo a, pate lampang lek lek kha a nia, amaherawhchu aw thum chhar mai a, an tawng hlat hlai an tawng hlar hlar te chuanin parawn kai mi pangngai chunga mi a ni tih hi chu a hriat theih nghal mai a. An kan thlen zan lah lah khan kan ti tih dun a, chung kan hnam nun siam thatna tur engtin nge mi tak tak deuh hian kan awm ve leh thei ang tih kan sawi kha khatiang lamah khan thahnem hi lo ngai em em a, zan lai pel rakin kan ti tih dun a. Khuangchawi program hman kha ka rawt ta a lo phur em em mai amah pawh kha. Chuvang chuan e, Vaphai hian khuangchawi program kan nei tur a ni. Pi leh pu te hun an tih dan ang chiah khan kan ti ang tih kha an rawt a, a thu a thuphung kha chuan kan rem ti dun a. Ani khan ah. VC te yma te khan titi pui an hruaitu te kha an ni khan lo phur ve em em a, khawtlang thil ang a ngai khanin hun hun kha kan rawt fel a, chutiang hun a ti tur chuan tih khan kan inbuatsaih ta. Hetianga kan innghah lai khan Vaphai atang khanin. Ahh tlangval pahnih an lo kal vang vang a card office an lo kal a hei kan han sawi ho a hei VCYMA ho te nen Pu Manzuala khan pi leh pu te huna tih dan thlapin kan ti tur a ni a ti a chu chu kan tih dan tur ngei pawh a nia ahh. Sial kha chhun ngei a ngai dawn ta, chhun sial chhun tur chuanin eng nge ni sial pakhat khan min daih dawn lo a, keini kan khawtlang chuan sial pakhat chu kan tum thei a, a dang kha kan kan sum neih leh kan thawhlawmin a daih lo engtin nge niang tih khan min rawn rawn a, e ni e sial chu kan chhun ngei tur a ni, sial lem ni loin a tak. Chutiang thil pawimawh chuan a pakhat dang chu ka lo tum ve nge ka lo do let ve nge ka tia tikhan an lo an haw chho ta. A hemi chung thu hi sawi tur a tam khawp mai a, khatiang pi leh pu te sulnu chhui leh kan hla hlui tih velah khan Ramhlui Ramhlun Cultural Club te nen hian kan inhmelhriat a. An hotu pa Pu H Kai buai a, a thu leh hla pi leh pu te hun a zai lam engkim hre ve ber pawl a kan ngaih ho khan an secretary Pu Chaldailo te nen kan ti ti ho thin a, ang lamah khan kan phur em em a, kan tui em em a, khami khuangchawi program pawh kha kan thei ang angin kan sawi ho va, tin Pu Pu Lalrokhama kha Khatiang khuangchawi program a tak tak a an tih thin lo hmu pha ve kha nia. Ani pawh khan e ka hria lo mama erawh chu tih dan hrang hrang i awm a, Lusei tih dan te, Hualngo tih dan te, Hmar tih dan te, Ralte tih dan te awm a mahse keini hi Hualngo kan nia chhak chhuak kan tih dan ka hria kan tih danin kan ti mai aniang chu a ti a, e ni e a engah pawh chu ni se tih dan dik taka tih a lem tel lo a tih kha a nia chu chuan kan tih dan tur a nia kha kan ti a. Khatia kan sawi fel hnuah khan ah Pu Chaldai lo nen Aizawl atangin kan chhuak a, ah phur tak mai hlim tak mai khan kan chhuak a, Khawbungah kan han riak a, Khawbung khi tiang lampang pi leh pu te sul hnu tanna tiang lampang a tui tiang lampang a hriatna nei tak tak kha an lo awm an lo awm nual a. Zanah khan khatiang sawi ho na kha pa ho nen kan nei a, pa 20 rual tha the the thaw te nen khan kan sawi ho va, kan hlim tlang khawp mai a. Chuan a tukah Pi leh pu te sul hnu chhui kha kan duh ve ber pakhat a nia vang khan Vaphai thlen hmain Farkawnah kan va riak lut a, ah kan kal tur te kha kan lo sawi ve nual bawk a, anni khan kan beisei ai na tak khan min lo ngai pawimawh a, ah kan thlen in tur te engkim khan lo ruahman sa kan han chhun dar khat dar hnih vel kan han thlen khan ah min lo min lo kawm hlim tawk tur pa engemaw zat kha an lo awm nghal mai a, ah nula tlangval thingpui buaipui tur te khan lo awm nghal mai bawk a, a lawmawm kha kan ti khawp mai a, zanah khan sawi ho na kha kan nei ta, chutah pawh chuan kan sawi ho na in kha inchhungkhat mawi tawk kha a ni ta a ni. An sawi ang khan hei Farkawn khi pi leh pu te thlang an rawn tlak a, tiu ral an rawn an rawn kai a, an awm nghehna ti mai ang hmasa ber a nia. Chuvang chuanin khitah khian pi leh pu te sul hnu kha tam tak a awm a, a tukah te khan kan tlawh kual a, thla te kan la a, video camera te video picture te tha takin kan ti nghe nghe a, a hnuah pawh kan hmang tangkai viau a, khang ho kha chumi khami chumi khami tia han sawi sen pawh a ni lo a tunah hian kan hre tlang vek tho a, mak deuh mai chu khami zan khan pa pakhat hi a rawn ding a, hei kan lo hriat dan chuan Pu Manzuala hian Vaphaiah khuangchawi programme a hmang dawn a, khuangchawi programme a hman tur ai mah hianin tan tlanga tui tha tak mai awm an va phai lal lal ro khawm an hei hi fiara tui dik tak a ni e tih hi a pawmpui a, fiara tuiah a puang dawn a, chutiang hriatpui tur chuan Director Doordarshan tih te, Director Information Public Relations te a sawm a, anni hi an pu hlui te lo nih tawh avangin an zah a, an lo kal dawn a khatiang khan ropui takin hun an hmang dawn a ni an ti a. Hetiang hi tak tak te lo nih chuan he Fiara tui hi kan thuin chu lian tak mai a ni a, khatianga khilai tan tlanga Lalrokhama Fiara tui kan tih mai khi chutiang ei puang a nih chuan hei tun hma pawhin khatiang thil duhawm lo tak kha lo thleng tawh a, keini khaw pahnih inkarah hian thisen chhuahna te pawh a thleng leh lo ang kan ti thei lo a rawn ti ta pawp mai. Kei lah kha khatiang kha ka thil tum kha a ni lo chiang khawp a, eng nge chutiang lampang chu Engmah kan sawi lo ni e, khilai fira tui te an tih te khi chu kan hmu a, ah tui thianghlim zia, a vawh that zia, a tui zia khing atang te khi chuan Rual ro kha hmana fira tui dik tak a nia tih te pawh chu a awm ve viau lo mawle kan tia marawh chu kei kha fira hei fira tui dik tak a nia tia puang thei tura thuneihna nei ka ni lo a. Mimal ngaihdan kan lo sawi a nih chuan kan sawi ni ve mai a, heng hi thutak lak a an lak chi pawh ni lo e tih an kan sawi kha chuan an ah eng nge an ngaihkhat khan an ngai ve nghal mai a, chuan a tukah chuan vaphaiah chuan kan han chho a ah tan tan tlang a ti khan an lawn a khan an en vel a. Hei tlanglawn nuam ti chi ka nia, kan khua kha kan khaw tlang zopui tlang kan tih kha fit sanga leh zali ve zen zawn kha nia sang ve tak a nia, a chunga kan han ka pu nena kan kal zin ziak te pawh ka sawi tawh kha, khami tlang atang kha chuan Mizoram tlang hming thang zawng zawng hi Phawngpui a nia maw, Hrangtur zo a nia maw, Purun a nia maw, Lungreng a nia maw, Hmuifang tlang a nia maw, ah chalfilh tlang a nia maw tawi tlang la a nia maw an lang pha deuh vek mai a tun thleng hian an lan dan hi ka mitthla hian a cham a a engah hi ka theihnghilh thei tak tak lo a tan tlang han chuan vel pawh chu nuam kha ka ti khawp mai a ah a hmuhnawm khawp a khang atanga tlang han hawi vel kha chuan tukah chuan. Awm ni khamin Khawpum khan khuangchawi program kha kan han hmang ta an Vaphai field ah ami hmun kha kan nghat a. Pi leh pu te hun an tih dan dik tak nia kan ngaih khan kan ti a. Field lai sir lampang deuh hlek lai deuh ah khan khuangchawi pa te a khuang lo khuang lo chawi tawh thang lo chhuah tawh kan tih ang chi te leh a pasal tha kha tiang lo ti tawh hrim hrim kha an thang chhuah puan thang chhuah dir khim ten fake fake bar lek khanin an ri suau suau reng mai a keini ho kha entu chu hla deuh atang khan kan inrem khawm a field kha chu khalai an awmna vel kha awl zau tawk tak khan kan dah a engemaw hnuah khan khawchhak lampang mual tlang mual atang khan hriat phak hian silai a rawn ri thak thak mai a kan en thup mai a eng nge ni ta rei lo te ah khan nan lo lang ta a ni ah thing dim lam rawn in tan khan ni ta a ni hei hi thing dim lam kan tih te pawh hi han han sawi chian leh deuh hlek hi a tul a. Mi ina khuang a chawi dawn chuan a mi ngaih pawimawh ber dan a ranin khang hun lai kha chuanin ah eng nge pasal tha kan tih te lal te phei kha chu khaw danga nupui nei te khan lo ni khaw dang nula nei te khan lo ni fur thin a khatiang hunah khan an pu zawn kha an ngaih pawimawh ber a nih avang khan An va sawm ngei ngei a, an sawm hmasak ber leh an ngaihpawih bawh ber kha a nia. Khatiang an sawm dawn khan an pui thu em em mai a, pasal tha a khuang te pawh lo chawi ve tawh ang ngei kha an palai ang reng deuh khan an tir a, an tih dan kha mak deuh mai a nia. Umm kha kal tur pa khan. Khua chhuahsan hma khan khuangchawi tur pa in atang khan hmawlh te hmawlh te ah hian thaw eh sawh thing lep panga emaw pasarih emaw pakua emaw sawm pakhat emaw enga pawh ni se kawp kim lo kha thil tlar a kha kha a a vuan thlap a kal ta vang vang a khami in a chhuahsan atanga. Thang khuang chawi tur pa Pu Zawn in a thlen hma khan a tawng a thiang miah lo a, tikhan a va kal a, kha in a va thlen pawh khan tumah be loin an bang lai ah khan a va thiat chat ta, chu chu thing thiah an tih ta a ni kha mi insawmna kha. Chuan kha a Pu Zawn pa kha lo kal dawn ta. A mak paina khatiang thil ropui tak mai a tih kha a ropui thei ang ber a hmanpui a duh a, an lal te be rawnin a tam thei ang ber an khaw nula leh tlangval hruai kha a duh dan a nia chutiang chuan an rawn kal ta a ni. A hmain chumi hmain eng emaw han sawi kai leh lawk ila thing thiah kha sawmna a nia, a chhanna kha thing dim an tia, khatianga lo kal ho kha thing dim an tia, an la an lam kha thing dim lam an ti bawk a ni. Chuan khatia rawn kal ho an rawn lam hmahruaitu kha a awm ngei a, khatiang lam hmahruaitu kha khan diar chuan khim ngei mai a. Amarawh chu khami khua leh chheh velah khan pa pakhat nufa emaw nula unau piang hmun emaw lo ngai tawh an awm phawt chuan a duh emaw duh lo emaw an ti lui a khami lam hruaituah khan an hmang thin a. Chutiang mi a lo awm a nih chuan diar naran khim lo khan A diarah khan ar changku an tih mai kha khim vah mai a, khatiang an hmuh kha chuan e khupa chu chutiang mi chu nih chu tih theih khan a lo awm ngei thin a ni. An sawi kai leh ta zel ila aw. Khatiang khan kawt tlang pang atang khan an rawn lam tan ta a, an rawn ri thla ta bang bang mai a, kan en thup mai a, hmuhnawm kha kan ti em em mai a, a za za vel zen zawn chu a ni khatiang a lo kal nula leh tlangval kha khatiang a darmang tum chunga an rawn ti thlap kan en reng lai khan chhim lam atang khan tiang bawk khan nula tlangval an rawn kal a chung chu a khua mite khang mikhual lo kal lo lawm tur leh lo lo tawng tura rawn tih khan an ni kha sir te lam a ni ve thung a ah an ni khami khua mite kha chu an val upa an ti mai ang chu ral let a khan hruai a dar kha tum bawk a a dar tum te kha thiam em em mai a tikhan hisap lawk awm ang hrim khan field khami hun kan hmanna an rawn thleng a an an intawk lai vel kha chu a khang se thlang ding kan tih ho te nen an tih kha chu a hmuhnawm hi ka ti lutuk a ka lawm lutuk a ka mittui kha a tla lo chauh a ni tling lung mai a ni chu chu kan khami tuma lo kal ve. Pu Ram hmangaih hnam chhan tuk pawl President ka thianpa khatiang lama tui ve bawk leh Ramdinthara Sunday Post Editor a tih laia kha lo kal ve khan kan thlenna a chanchin chhuah hmasak berah khanin Vapai Vaphai khuangchawina Pu Manzuala mittui a tla tih te khanin a ziak nghe nghe a ni. Tin, a tukah khanin hetiang remchang lah khanin aah chapchar kut hman dan dik tak khan kan hmang leh bawk a, aah zu te pawh kha tak vel khan an intulh ve bar bar a, kan hlim khawp mai. Chu chu. Khuangchawi program pi leh pu te hun an tih dan ang chiah a kan tih kha nia. Kan ka thil tum ber kha chu pi leh pu te huna zo nun mawi kan tih kha kan thar thawh leh theih nan khang hunan thil tih dan ropui tak te kha eh a nihna ang ang khan ti lei la tih kha ka tum dan a nia. Chu khatiang kan han tih kha. Khuang chawi tur kha chuan mi taima, mi hmui ngil, buh thar tam, ran te pawh nei tam tawk nih kha ngai ta. Chutiang chu mi hlawhtling khawtlangin an ngaihsan a ni ta. Khatiang mi kha khawtlang nu leh pa tunlai anga mi hausa, eiruk pawisa te hausa te tam tak an awm a, khang kha ngaihsan tlak an ni lo a. Mahse khang hun lai khan ei ruk leh khatiang a ruk a thil tih kha awm lo, an buh thar te, an ran vulh te, khatiang zawng zawng kha ruk ni loin a taka an thawh rim vanga an nei a ni, an van neihna a ni tih kha tlang hriat a nih avang khan a thianghlim em em a. Khatiang ang kha entawn leh tur atana ka duh chu ni ta a ni. Chu mai bakah chuan khatia mi pakhatin a neih senga tlang a hrai kha Mirethei ti mai la tanpui ngai, tanpui miretheiin mi mi hausa, mi khawsa thei zar an zohna hun a nih te kha a mawi em em a. Kan hriat angin khang lui hun lai te kha chuan ruai theh hun te kha awm zen zen lo a, kum tluana vawksa ei lo te pawh khan awm thei tak meuh a. Kha khatiang huna a te ber a rethei der ber te pawhin a ruai thehna duh tawk a sa ei theihna hun an neih te kha thil ropui mi khawsa thei mi hausa zar mi rethei tena an zo hun kha a ni ta khang te kha a ropuina leh a entawn tlak a ngaihsan awmna lai chu a nia. Kan tunlai khawvelah hian Kan mi hausa te, an hausakna te ei ruk pawisa pawh ni sek sek eng pawh ni rawh se. Mi rethei ten an zar hi an zo lo khawp mai a, khang te kha nia danglam em em ni. Chu mai bakah mi rethei ten an zar an zo loh chu thu dang ni se, heng Mi hausa pui pui kan tih te hian anmahni tan an hausak leh zel nana sumdawnna kawngah te leh thil dang dang an tih bak hi chu khawtlang tan teh reng pawh thil tha tih nan an sum leh pai an pawisa te hi an hmang lo tluk a nia. Heng te hi kan nun tlak chhiat em em na nia. Heng khang kan pi leh pu te hun an thil tih dan te kha hriat thar leh nan tih entawn nan hmang ila chu duhawm khawp mai. Ka hriat chinah chuan Vaphai khua kha chuan a hlimchhawn te phei kha chuan khatiang kan thil tum lamah khan hma kan sawn khawp mai a, tanpui ngai hanin tanpui tawnna leh khatiang in unau tawnna lamah khan kan that phah khawp mai tih thu te pawh an rawn sawi ve thin a ni.